clear tu lenga thatu te chibai kabu ka cheu Portugal chuan komin FIFA World Cup an group stage game nu nungbera Colombia an machona ram pahni te hi goal omlova in hne tokin point khat ve an hlo chhuak ani group ke lama Portugal hian khel thum atangin tlom mel mulo ma se voi khat chia nena an changa voi ni an khing puite nen anin hne tok thunga point kwa lo chhuwa theina atangin point nga chau lo chhuakin table a pahni na nin group stage an khar felani heti meklai hian Colombia eroin group stage game thum atanga voi ni nena changin voi khat draw result an lo chhuaka point kwa lo chhuwa theina tangin point sari an lo chhuaka group ke pakhatna ni chungin knockout stage an lut ane group ke pakhatna Colombia hian round of 32 a group ela pathumna Ghana an machondona group ke pahnina Portugal lamve thung hian round of 32 a group ela pahnina ve tho Croatia an machondon bokane kan video masa khan group ke pahnina in group ela pakhatna an machon tur thu kalo soya Portugal le England te in machonna chance po asan thu kalo soi nge ane kha ama ero chu kha khati sual pal ane a hriat sual pal ane le ti chuan tukina Portugal le Colombia te anin machon ani a game munum taktia soitur ani lem lova a munum lo ran chuang lova ama ero chu team pahni te an level en chuan an game chop chhuakha aturu lem lova goal khatma alut lo bok nen kan Beisei ang takin thil a thleng lo ati thei ome goal han lut do pop mai se enaman la do tur hi ni a engpo ni se tukinaram pahni te in machon kha kan lo en ani chuan Colombia lam kha team thazok an ni a ball an chang tam zoka pass an nga zoka shot an nga zoka shot on target an nga zok buka corner ani se as an sang zok bukani tin kan soitel du pakhat chu mi pahni in beina kan ti duel ani se Colombia lam kha chak zok an ni a rin ai dei khan an physical a Colombia lam kha an mu noma an game fight ni se a tha a Portugal laka khan an nep lozia chiang takin an tilangani soitongin Colombia hian round of 32 African ram Ghana an masondona game munam tak ani ngei tura ngai ila Portugal lampoin Luka Modric te omna Croatia an machon vedona heipo a munam tura ngai phot maila tichuan Portugal thatzia kan soi thina an position tin mai hi en kwalta ila pannalai an nei lo ti thei turani ama ero chu chiang taka kan mu chu he Portugal team hian kumin FIFA World Cup a Beisei an phak lo hle a an consistent lo maya an player nei that ang huin game tha le munom an chop chuak thei tlat lo ani chu wang Ronaldo le a thian te hi anin siam tha fe ani lo chuan kumin FIFA World Cup trophy he no moi hlutak hi an hlat viawin ka hria country a Portugal hian an group stage game masabra Beisei lo tak main DR Congo anin hne tok puya an group stage game ni na ro singa fai zedin Uzbekistan an sopa tichuan an group stage game thumna Colombia nen goal omlovin anin hne tok lene heng group stage game thum atanga kan hmu thei enge kan ti chuan Portugal hian Beisei an phak lova an game hi consistent lo hle ti hi ni an ngam zong an grupa ranking hiamber laka anin hri thlawaka ramdang pahni laka engfalua an ni le lo ni hetiang hi champion zia ani ngai lova champion team kheldan tur po ani hek lo ani singa fai zeta Uzbekistan an sop kha athalowe katilova athadu tuka singa fai mai po ni lo siruk sisari po ni rose athaveke ma se enge poimo kan ti chuan consistent ta kalani Uzbekistan laka goal an khung chawa chiang takin nena an changa a thae ama ero chu DR Congo le Colombia laka te Beisei an phak lova chak tura goal an mamo line an khung hlei theile silo lai khane ka ngai mo chu champion tura thil poimo tak enge kan ti chuan mamo huna goal khung chakna khop goal khung the ni
mà mò vắc tổ lâu truma goal khung trâu trâu kha ka sel than lova a tha moral boost nan le record siam nan po a tha ani ma se chu aya poi mo zok chu goal khat chau poni se kha goal kha tangka em a hluem point thum lo chuana goal ani em timin an chak puyem ti lai zok kha ni chu tiang goal poimo goal hlu kan ti chu kumin FIFA World Cup a hian Portugal hian khung an har sat reu maya chu wan Portugal player a bikin an forward te an tran thar angai ka ti a tin an forward te chau ni lo an midfielder le defender te po an telvek ome an forward te kha eng tianga goal khung thei po ni se chan san mu miao lo chuan ti thei vak kha chuang lova chu wan an forward te ta na chance siam chhuwa tam kha a poimo hle bokani tin tuna Portugal striker center forward hi tunge ani kan hria Cristiano Ronaldo ani a kumsomli pakhat lai upa ani to ani a wang lai angin ama mai chuan goal a fight chuak thei to lova a dribbling te speed te a movement te engkim mai a muang to ani Mase a finishing ero ala toi renga ala tha ma box hunga na chuan tun din muna player Tlâwm ber Paul ala ni renga ni chuta tak chuan Portugal player dangten Ronaldo tan an khel angai ka ti a Ronaldo tan an tlan angaya Ronaldo tan chance an siam chhuwa tamangaya Ronaldo tan thei top an chhuwa apoimo ane Cristiano Ronaldo goal khung thei zia kan hria a chance tha a hmuani phot chuan a ti hnual don lo chu wang na teammate te hian ring ngam se ka ti a atan khel ngam se chu Portugal team that dan ber tur poni Argentina lam kan hria a Messi chung chuan Argentina player dangte Messi tana an khel ang le Messi khel du dan anga an lo in siam rem thin ang hian Portugal player te po hian Cristiano Ronaldo du dan anga anin siam rem thiam apoi mo ka ti a hei team ina an that pui dan tur ber po anin ka hria ni an pui pa an captain an legend tar an khel lo ni chuan Ronaldo hi bench lo se an ti fu zok in ka ring chuti rualin head coach Martinez and Ronaldo a bench arin si lova chu wan he Portugal team hi Ronaldo a khel chung chuan Ronaldo tana Ronaldo dudana an khel angai ka ti ni soitongin Portugal in kumin FIFA World Cup a Beisei an phak lo khop maya knockout stage in hlang kai to thoma se group stage game thum atanga an chet dan an khel dan kan en ani chuan no moi hi an latlat veu ti theitur ani a chu wang Portugal lam an tran an lak tharna satanga ya an player nei that zia kan hria a golden generation dik tak an ni hetiang ba ka thai chu an ni le to kher lo mai the ni chu wang Portugal hian an mania theina tak potential dik tak an pho chu a tuling ka hria a chu tiang khentir tur chuan a ma zong aya in pum khat na tha tho ho na chemistry thazok le huai sen na an nei atul ani ti chuan soitongin Cristiano Ronaldo ala khelve chung hi chuan Portugal team hi an captain Ronaldo ta an khel ngamangai ka ti a Ronaldo ta na khel lova mani talan tal thau ani chuan a fu don lo ani le tikhan Portugal lam chu du tok ta phot ta ila in khel danga world champion Argentina chuan kumin FIFA World Cup a an group stage game nu nungbera Jordan an machona sithum sikhatin hena an changane group stage game ni atanga World Cup knockout stage lut chiang to Argentina hian Jordan laka an thapui an chhualem nova an player thatak tak Leo Messi chenin in khel bul an tran lo ani Hein khela hian Lo Celso Lautaro Martinez le Leo Messi te chuan Argentina tan goal khat thau an khunga penalty spot atanga khung tu Lautaro Martinez hian FIFA World Cup a goal masaber tukin khan a khung beta a alom pui khop mai Inter Milan striker hian sang ni som ni pani FIFA World Cup a khan game ruk khel ma se goal khatma akhung lova kumin sang ni som ni perwa po a game masa pahnia te anil nuin a game thumna a ero aron khung veta ne ti chuan kan lo Beisei le rin lok angein Leo Messi atangin goal khat kan hmule rama ti hian kumin FIFA World Cup a goal ruk a khung der to a ama neighbor tu te Erling Haaland
Kylian Mbappe Ousmane Dembele le Vinicius Junior te ain goal ni in asang to zo ka ni a top scorer theidon em kan thlir chho zel aniang chu tin kan soitel du pakhat chu Leo Messi hian FIFA World Cup a zonin match sari chung zet goal a khung to a hetiang ti thei ani lo tu dang ma an om lova record thar ani heng match sari atang hian goal som pakhat loi a khung bokane Jordan laka goal khat Austria laka goal ni Algeria laka hat-trick goal thum France laka goal ni Croatia laka goal khat Netherlands laka goal khat le Australia laka goal khat te akhungani Argentina in sang ni somni paruk FIFA World Cup a bul antran thatak zeda group stage game thum an khel atangin an chak veka goal riat khungin goal khat chau an chua bokani World champion hian kumin FIFA World Cup round of 32 African ram Cape Verde an ma chon dona tia en mai chuan Argentina lami chak chiang turangai an ni a chu a thlen ngei po arin omani ama ero chu kan soi photo ngin game ani a engpo thleng thei ani a thil thleng thei kha atamani Cape Verde hian an group stage game thuma te voi khat ma tlom mel an mubik lova ram thatak tak Spain Uruguay le Saudi Arabia te laga tlom pa e kan thai bik lo ni chu tiang chu ni a chu wang chon Argentina lam tan po Cape Verde pong zuam ngot chi an ni bik lova Spain po an chel thei ani chuan Argentina po an chel thei ti hi a chianga chu wang Leo Messi le a thian te point film khur taka he game hi an ma chon angai don ani ti chuan kan soi advance lok anga Argentina in round of 32 Cape Verde an hne ani chuan round of 16 a Australia emo Egypt emo an ma chon dona chu wang Leo Messi le a thian te tan quarter final rim anam ngal rume ti thei ani ka hria ti chuan Portugal lam ve thung hi engen din mun engram nge an ma a engram nge an ma chon thei tur kan ti ani chuan round of 32 a chuan kan hriat angin Croatia an ma chon don ani a an pal tlang thei ani chuan round of 16 a Spain emo Austria emo an ma chon don ani round of 16 a hin Spain lam hi kan mu arin oma chu wang Portugal zin kong hi aul sam don lo khop maya soitongin ama zong a in he Portugal team hian tran an lak thar angai ani le tikhan tun tumatan chuan kan du tok le phut mayanga kan video te tha intia bengwar thak inti ani chuan lo like kula kan channel hi in lo subscribe bok don nia clear tu le ngai thatu te in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soye hun man nuam vekule